Awle, ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu va. Min la subscribe lo ten khawngaih a min lo subscribe tur leh like leh share te min lo tihsak leh hram hram turin ka rawn sawm leh mawlh mawlh cheu a ni e. Bible chang tawi te ka rawn chhiar leh lawk ang e. Thufing te bung 28 changa mi tha lo chuan rorel an hrethiam thin lova Lalpa zawngtute erawh chuan engkim an hrethiam thin. Story chhiar hmain tlem te ka rawn sawi lawk dawn a tun tumah hianin Officer HVL a last chapter kha kan rawn ti dawn ka rawn ti lawk dawn a ah bonus chapter kha a ziak tunu hian ala rawn tih mai lo vangin in lo nghak hlel tawh si a ah a last chapter hi ka rawn ti hmasa dawn a bonus chapter kha chu a awm hun hunah ka rawn ti chhuak leh mai dawn a ni. Chhiar ang. Officer HVL a ziaktu Priscilla VL Ralte H Vanlalruatfela POV November thla kan chuang kai a, Shillong-ah ka la awm ta reng a, hmangaih ber te awmna kha ni miau a. Ka hna lampang pawh ka ngaihsak rih lo. Khatia Bawihduati kal bo khan ka zawn nasat avangin ka hnah ka thlah thlam a. Hotute beng a thleng vat a. Min suspend an tum deuh thut kha nia. Amaherawh chu ka chhungte min sawipuina avangin chawlh angin an kal tir a. Min suspend mahse pawi ka ti hran lo kha nia. I mak e, eng nge ngaihtuah vung vung a, lungawi loh hmel fe a tum bur chunga min titu chu a hmuiah chuan ka fawp zeuh a. A lo thle sawn rang nasa. I bula ka awm reng laiin thil dang i ngaihtuah a. Ka thusawi pawh i ngaithla lo tih pa kalsawn a tum chu a kawngah chuan ka kut pahnih chuan ka vuan bet a, a darah ka khabe ka nghat a, a za lutuk vanlal a ti leh hlar a, run luih nan ka khabe ka ti che a, a tal aih aih a, keiin nghet zetin ka kuah bawk nen a tal chhuak thei si lo. A tawk, a tawk, ka tlawm thei leh thei lova rawn tih takah chuan ka thlah a, hah hmel fe in a thaw hluam hluam a, a thlan pawh tla, a mittui a tla phung bawk. I sual hle mai tih pahin rum zetin min en a, kei ka lo nui hawk hawk thung. Ka thlem ka thlem takah chuan a lungawi ta ni hmiang, ka kuah pawn a tal tawh lo. Engtikah nge kan haw chho ang ka tih chuan a ngawi vung vung a. Kar leh emaw a lehpek lamah ti la. Kan chawl tawh tho nain Arela hi a la haw hman chiah lo va. Pawi sawi loh hmel zeta min melh chung chuan a ti a. Hetianga min melh tawh hi chuan eng thil pawh min dil se ka pe vek ang. I tih dan dan a beka fawh zeuh pah chuan ka ti a, a nui leh var var tawh. Insum thei lovin a hmuiah chuan ka fawp a, min nam sawn rang viau. Khawlaia kan awm hi a ti sar sar a. A biang a tai tek a, zak zum leh lutuk. Ui, u, i harem, lo hawng teh, tih pa ka room kawngkhar chum ri dawt dawt avang chuan ka thu chhuak a. Pawn lama mi lah chuan min tih harh ngei ngei tum tih hriat takin a beng zui chiam a. A pawimawh loh veih chuan ka hem ang. Zing dar li chauh a nih hi, kawngkhar hawn pah chuan ka ti nghut a. Mahse ka nau hmel ka hmuh rual chuan ngaihthat lohna ka nei nghal. Mate, enge thleng? A dar tawn tawn a vawn pah chuan ka ti nghal a. Ani lah chuan tap mai tur hmel a pu. Min hrilh rawh, enge thleng? Zaidam zawk chuan ka ti a. Zel, hruai Zeli a ti bah nak a. Enge Bawihduati chu a chungah enge thleng? Bawihduati chungah thil thleng a awm em ni? Sawi vat ta che mawle, ka ti hluk a. A dang awk leh thin chuan ka dawh theihna ti pan hle tawh. Ih. Ih, min lo call a, a ri rawk rawk a, chuan chuan mipa pakhatin phone chuan an awmna min hrilh a, kal turin min tia a bak ka hre tawh lo, bah nakin a ti a, ka kut ka hum ruh nasa ngang mai. An awmna hmun chu sawi rawh, tih pahin ka room atang chuan ka pen chhuak nghal a, an awmna sawi chuan kawngka pui ka pan nghal a, ka lo kal ve dawn, a tih pawh chuan chhang lem lovin chahbi chu ka ban a. Garage ah chuan tlangin motor ka la chhuak vat a, kawta ka nauin min lo nghah vang chuan ka ding leh a, a lo luh hnuah chuan a phit in ka phit chhuak nghal. Ka tlan chak viau na chu a hmun a sawina hlat tham em avangin darkar hnih dawn chu ka tlan tawh. Kan kalna hi a dik ti chiang maw? Ringhlel tak siin ka nau bulah chuan ka ti leh thin a, ani lah in hre chiang a inti ngang bawk si. Ka rilru a hmanhmawh et et tawh. A chungah thil tha lo a thleng a nih vaih zawngin a titu chu chak lo khawp ang. Dar sarih dawnah chuan a sawina hmun chu kan thleng a, khaw pawn lam bang daih a ni. Zing kar karah hetiang hmunah daih daih engvanga kal ngen ni ang? Nizan lam daihah khan an kawl tawh ni mai angem? Nizan khan Dariat vela kan inbiak bak kha kan inbe leh miah lo va, khami hnu lama thil thleng a nih mai hmel. Kan kalna chu lui bul mai hi ni a, zingkar ni chhuak chuan tui chu a en tle sep sep a. Chawlh hmangin emaw ka lila chu a nuam ka ti khawp ang. Mahse tunah chuan Bawihduati dinhmun hlauhawm tak atanga chhan chhuah tuma kal mai ka ni. U, sawta saw in te awm a nia, tiin ka nau sawina lam chu ka hawi chuan lui bul maiah chuan in te fel ran hi ding a, saw saw nih mai hmel. Kal ang, tih pahin a kutah chuan ka chelh sak a, muangchang leh thawm dim takin kan kal phei a. Sava chiap ri tih loh chu thawm dang a awm lem lo. In chu ka kal hual a, a kawtah chuan pangpar hlui tawh tak tak a awm far bawk. Varanda ah chuan light te tak te in khai bawk a, ka pan phei zel a, kawngkhar chu dim te in ka nem a, chhung lam atanga a inkalh lo vang chuan dim te in ka hawng zau a. Chu veleh light chu a rawn eng ta tuar a, Happy birthday tih rin a zui nghal. Ka hawi chhuah chuan ka hmaah Bawihduati a kut a cake keng chungin a lo nui sang a, a hnungah Arela leh midang ka hriat loh pahnih vel an awm bawk a, min lo nuih sang a. Happy birthday H, bati hi chhem hlum rawh le. Hlim hmel pu sanga min melh chungin Bawihduati bawk chuan a lo ti a, min ti hamhaih lek lek a ni. U, chhem vat la, Arela bula din pah ka nauin a rawn tih leh takah chuan rum zetin ka melh phawt a. Heng thil zawng zawng hi i hriatpui vek maw? Ka ti hmuk. Aw, come on, H, thinrim hun a ni lo nia. I pian cham lawm nan kan surprise che nih hi. Le, bati hi chhem la i duh thu sam rawh le. Min din hnaih sauh pah a tih chuan tih loh theih ni tawh hek lo. Naupang chhia. Tia lu thing nar nar pahin ka chhem hlum ta hram a. Le, tikhan cake zeina hun nei ang u. A hming ka hriat ve lo pakhat zawk chuan a lo ti a. Ka nau chuan cake chu rawn chawi sawn a. Ka tih hlauhthawn hmasak che vangin ka tihpalh. Surprise plan hi ka siamna rei tawh a. Nileng alawm ka duh dawn sia, helai hmun kher hi ka thlang a nih hi. Ka bana min lo kah pahin a insawi thiam char char a. A hmel ka en nak chuan khawngaih thla la zetin min lo melh a. Hetianga men tawh hi chuan eng pawh min dil che ka pe em em ang. A tha e, mahse chin tam lo a tha aw, tih pahin a hnarah chuan ka tuai zauh a. Nui var varin midang ho awmna lamah chuan min kuah phei a. Chuan hei hi school a ka thiante Ruatpuia leh Chhandami te an nih hi, tiin ka hriat loh te chu min hmelhriat tir zung zung a. Ka bu nghut tih loh chu thil dang ka sawi lem lo. Cake te kan zai zawh hnu chuan tui cheng ang u an ti a, an tho nghal sap sap. I thawmhnaw hetah a awm vek, ka bula thuina tih takah chuan mak ti zetin ka en a, ka inhma khua lawk vek alawm a ti sam et. Midang ho in tui an chen lai chuan tui kam velah chuan kan lo kal kual a. Kut inkai rial a kal dun chu a nawm dan a dangdai tak zet. Min tih hlauhthawn hmasak khan eng nge hlawkna pek che? Thingkung bula dinpui pah chuan ka ti sap a. Kha ber kher kha chu ka rawt a ni lo. Ruthi leh Arela te rawt a nia. Kei chuan tul pawh ka ti lo va. Mahse anni khan i hlauthawng hmel khan hmu chak sia. Nui var var chungin a ti a. A sam thli thawiin a chhem chu ka hui kian sak a. Chuan ka birthday party siamna chang i hriat avangin ka lawm e, i buai phah viauin ka ring. Mahse min surprise tuhna rilru te i put vang hrim hrim pawh hian ka lawm lutuk a nia. Ti leh supin a chalah chuan ka fawp vawng vawng a, ani ka tawng hi vannei ka inti thar a ni. Nilengin chulai hmunah chuan kan awm a, eirawng kan inbawl vek bawk a, ka fate rual bulah chuan nuam ti takin hun ka hmang nileng a. Hnathawhna ka naute khan min hmu ngat se chu mak tiin an meng phawk hru ngei ang le. Zanriah eikhamah chuan muangchangin kan haw a, midangin lirthei an ken avangin Bawihduati nen chauh kan chuang a, a zia viau. A nipui pawh hi chhunah a tal ha aniang, a mu thu deuh lawp lawp a, muhil tura ka tiin ka menpui ang che ti vei fahran a, rei a deih lo kher mai. Vawiin hi Bawihduati te board exam zawh ni ni a. Naktuk tuk lehlamah Mizoramah kan let ang. A tawi zawngin sawi ila, vawiin hian propose ka tum a. A la hma viau nain ka ta nihna ti chiang turin a taksa ka sul hnu eng emaw tal awm se ka tih vang a ni. He thil ka tih hma hian a chhungte ka be vek a. Kan inkar tha lo kha an hriat ve vek avangin engkim ka hrilh a. Anni hnen atanga phalna ka hmuh hnua ti chauh tur ni mah ila, ka zam takzet. Min hnawl mai angem tih ringawt pawh hi vawi tam ka ngaihtuah tawh a, min lo hnar pawh ni se pawm dan ka thiam ang, a la inpeih lo a ni tiin ka infuih nawn leh thin. Ka pian a hnu lamah hetiang renga ka zam hi ka la hre lo. Ka nauin engkim a hriat lawk vek avangin ka propose na tur hmunah chuan a lo hruai dawn a, zanriah pawh kan kil dun nghal ang. Dar thumah ka nauin an haw mek thu min rawn hrilh a, Arel a lo thlen phei hnuah chuan dawhkan leh bati tih ang reng vel chu kan lo buaipui a, balloon kan ham teuh bawk. Biang an a duh ngang mai. Dar nga velah chuan kan duh ang thalin kan inpeih tawh a. Ka phone a rik chuan ka la vat a. U, kan lo thleng tep a nia, lo inpeih vat ru. Zawitea ka nauin a rawn tih takah chuan Arila chu ka signal vat a. Chu veleh light vel chu kan off vek a. Ka kawr nghawng chu siam thain thawk ka la hawk a. Hey, i ti thei a nia, fighting! Ka dar a rawn vawn pah chuan Arel a bawk chuan a ti a, zam ru tak chung chuan ka nuih sak. Pawn lama thawm a awm takah chuan a position lamah chuan a kal vat a, kawngkhar chu dim tein a rawn inhawng a, Kal zel rawh, ka nauin a tih ri pawh chu ka hre pha tawh. Muang changin an rawn kal phei zel a, Hey, khawnge i kal dawn? Bawih duatin a tih ri pawh chu ka hre hnai tawh. Ka hma lawkah a ni a din ni. Ka nau pen sawn thawm ka hre zui a. Chu veleh light chu rawn eng ta. Mak ti zeta a hawi kual chu a hma lamah chuan ka pen phei a. A hak tura ka lei kawr fual var chu a inhmeh kher mai. Chutia a lam pana ka kal chu zawhna mitmeng hian min en a, nui sakin a hmaah chuan ka ding a. Heng thil zawng zawng hi eng nge awmzia? Kan anniversary ni si lova, ka birthday la ni bawk si lo. Hun pawimawh bik a awm ami? Hlim hmel taka min nuih chung chuan a ti a, Vawiin hi kan nun puma kan hriat reng tur hun pawimawh tak a ni. Tih pahin a hmaah chuan ka ke pakhatin ka ṭhing ṭhi a. Mak tih hmel zeta min enin a mit a khap fuk fuk a. Ka kekawr ipte aṭanga zungbun bawm ka phawrh a hmuh takah chuan a hmel a mak tihna chu Awi thei lo leh hlim hmel takin a inthlak zui a, zungbun bawm chu a hawngin a hmaah chuan ka keng a. Vanlalhruai zel, ka tana mi hlu tak, ka nun pum thlak danglamtu leh ka hmeichhe hmangaih em em i ni vangin ka lawm e. Khang hun harsa tak kha ka puihna tel miah lovin i paltlang avang khan ka chhuang lutuk che. I chunga thil sual tak, i thinlung ti keh chhe thei vek khawpa natna ka pe chung che a, chance min la pek avang pawh hian ka lawm lutuk. Ka tana i awm thin avang pawn ka nun pum i kianga hman hi ka thil chak ber leh duh ber a ni. Nakin hunah i mamawh changa i kut vawn nih ka duh a, hun harsa tak tak pawh i bula pal tlang ka duh a, ka hun pum hi i tan leh kan hma hun tan hlan ka duh a. Ka tana hmeichhe awm chhun, ka faten a nu tia an koh ni la. Chhungkaw hlim leh inngaih tak, mite awh rawn chhungkua ka dinpui ni turin nang hian min nei dung em? Ka tih lai chuan mittui tling pamin min en a, Vanlalhruaizeli POV. Heng thil thleng hi ka awih thei lo, tunah hian HVL-a'n min propose. Ka mittui kar atang chuan chhanna nghak ka hma ṭhingṭhi chu ka en ngawih ngawih a, ka nui sak bawk. A hmelah chuan ka chhanna a nghak leh lutuk tih hriat. Aw, ka ti sep a. Eng maw? Tunah khan awi ti em? Ngaihngam zan lova min en chungin a ti a. Aw, ka nei ang che. A ai ring zawk chuan ka ti a. Ka mittui kar atang chuan ka nuih var var. Chu veleh rang zeta lo tho chhuakin min kawh a. Ka lawm lutuk. Min nei rem tih vang hian ka lawm lutuk ania Bawihduat. Ka ti na ngai lovang che tih ka tiam e. Ka lawm lutuk. Tih mawlh mawlh pahin ka biang, ka hmui, ka chal te chu fawp kual mawlh mawlh a, a hmelah chuan a hlim hle tih hriat. A changtupa chu hlim lutuk a, zung bun bun tir nachang pawh hre dawn nange. Hnung lam atanga Arilan a lo tih takah chuan min thlah vut a. A kut a zung bun chu a bawm atangin a phawrh a, ka kut a thun hluh hnuah chuan ka kut chu fawp vang vang a. Ka lawm e, a ti leh sup a. Kei pawh ka lawm e, hlim taka kan awm tawh ka beisei. Ka lo ti sap a. Zanriah kan kil nghal a, kan hlim tlang khawp mai. Ka kut a zungbun chu ka melh leh thin a, ka hlim a ni. I inla zungbun nei em ai? Fiamthuin Ruthi chuan a lo ti hlut a. A ngei tur kherin ka keng lang a, a ner nasa. Zel zel te, lawmthu min hrilh a. Helai hmun che hian hun ka hmang hnem lutuk. Balloon te hi ka hamna lamah ka biang te hi a na vek a nia. In la khawngaihthlak zeta min en chungin Lalremliana ber bur chuan a rawn ti a. Ka lawm lutuk Liante, ka fate i paw thin dawn nia. Ka tih chuan min melh rum nasa teh sin. Vawi khat pawh min han ko leh teh. Min melh tur khai chungin a ti a. Liante, ka ti leh ngat. A thutna atangin a tho nghal hluai a. Eicha chuan ka thutna a lamah chuan a pawt hnai nghal vut a. Mit ti zim sun in Arel-a chu en a, Ruthi'n a kut a vawn chawt chawt takah chuan a thu tha ve vat a. Blei ka lo chhuah khum zeuh chu a kutin min tin uai a. I thianpa hi chhaih vak duh suh, a hmeichhe rilru chhuah chuan i ngam lovang. Eichhan a lo tih sup chuan ka nui chhuak hak. Nangni pahnih kha eng thilah mah ka pui tawh lo ang cheu, a ti hmuk a. Ruthi lah chuan a lo huatpui emaw ni, a tum ve bur mai. Keini pahnih lah kan lo nui kur kur thung a, a hlim awm phian. Kan ram leilung ngei ka rap leh thei ta. Ka kut a nghet taka chelhtu chu nui var varin ka en a. Ka nupui hual, mawi zeta nuih pahin a ti sup a, a kutah ka sik vak tep a ni. Kan in lam panin car ah chuan kan chuang a, Arela leh Ruthi a hnungah an chuang bawk. Ka la sawi lo, he mite pahnih hi an in imai ta deuh a. A u hriat an la duh chiah lo vangin ka hre lo awm hmiah hmiah. Kan in kawtah ka thiante leh ka chhungten min lo hmuak a, car atanga ka chhuk chu ka thiante lo tlan phei nghalin kan inkuah hlawm a, kan ri chel chul mai. I lo haw har lutuk a, kan ngaihdan che hi e, tap purin an ti a. Min ngaih ang bawk hian keipawn ka ngai. Keipawn ka ngai lutuk cheu, ka ti sap a. Ka chhungte pawn lo nui tawp. In tha leh tawh hi kan lawm lutuk. Ka sam chul pahin ruatin a ti a, midang ho pawn an pawmpui tlang khawp mai. Inchhung lamah i lut teh ang u. Ka pain a rawn tih takah chuan kan inthlah ve thei hram a. Inkai rialin kan lut ho va, a nuam vei phian. Sitting room ah chuan thu khawmin ka pain lawm thusawiina tawngtaina te nei a, min lawm nan chaw ei khawmna ten lo rawt pe ka lo ni. I thiante khan rawn kan bawl vek ang an ti nia. Ka chhip tuai pah zauhin Iman a lo ti a. Mipa in awm alawm, rawng chu in bawl ang. Kan lo sil ang, kan thiannu bulah kan awm dawn. Priscilla-in a lo ti kha kha. Dik chiah ti chungin an bu tliar tliar a. Imana kutin a tin uai chu hmai zang thal hawiin a lo dawh let a. Ima tih ngaihna hre lo pawh a lu hiat hiat mai. Ka thiante chu tih buai lo fin thlak. Inhnial an cho arh tawh phei chuan anmahni kalh zawngin tawngkam nei a thiang lo bur. Khawimaw i kut kha? Ehe! Inhualna zungbun a ni chiang lutuk. Sophie-na tih hluai takah chuan Khawmaw tih pahin midang ho pawh chu an lo kal khawm a. A fan nalh em em, a man a to hmel si. He mihring pa hi chuan a duh ve hlarh hlarh che e. I tana a insian nasat dan tur hi chhuah reng reng suh, Sangpuiin a ti a, midang ho pawn an lo pawmpui leh viau. A dik chiah, a hma a tihsual kha chu theihnghilh tum la, inngeih takin awm ve teh u. Rawi tak ngial pawn a lo ti ve. Ka chance pek hi a hmang tangkai thiam khawp mai, nui var var a tiin ka kut a zungbun chu ka en a. Ka khi leh vur vur tawh. Oi, a nuam awm e, in pa romantic bik sia. Kei ve chu e, romantic chu hnai lo, min kuah ang bawrh bawrh a e. Min dimna chang a hre hlawl lo, Sangpui bawkin a ti leh nang nang a. Hmana mi Lalhlimpui nen khan an ni ta ngei a, an inkarah romantic tih velin hmun a chan kha ka ring lo sa hrim hrim. Class ah phei chuan inngaizawng an ni tih a hriat miah lo. Hmusit hmel zetin Ruatin a lo ti zui a. Kan nuih uar uar laiin Sangpui erawh tum bur mai. A ho e mai, mipa te chu inlak romantic vak an ngai lo. An romantic sa. A dar a kuah pahin ka ti a. Chu chiah mai, a thiam ang tawkin a kher ve che hi. Sangsangin a lo ti bawk a. Kan han sawipui chiam a, a tawpah ei chah bawk a tawp leh. Ka thiante hian ka bialpa hi an lo ngaisang khawp mai. Hello guys! Ka room kawngkhar hawn pahin Ruthi chu lo dak lut a, Ehe, kan unau nu hual lo lut rawh, tih hluai pahin Sophie-in a banah chuan a lo vuan a. Khumah a hnem thu nghal hnawk. I u te ah single an la awm em? HVL anga romantic deuh. Thut hnaih pahin Sangpui chuan a ti nghal thawr a, kan lo check tlak. I bialpa ah khan lungawi mai la aw, hahthlak tih hmel fein ruatin a lo ti a. Ruthi lah chu a hawi hai em em mai bawk a, Nei lo, ka u pakhat zawk chuan nupui a nei tawh a, ban charin Ruthi chuan a ti a, Priscilla-i chu a nui ring viau. Kha maw, i bialpa chauh hi i tana mipa awm chhun a ni, a ti zui zat a. Ka rin aiin Ruthi pawh chu an kawm thei phian a, a nuam vei phian. Kan thlen atangin ka la chang ve lo che, i thiante bulah hlir i awm a. Bathlara ka din laiin ka hnung lam atang min lo kuah a, nui var var chungin a lamah chuan ka inher a, a biang tawn tawn ah vuanin a hmuiah chuan ka fawp zeuh a, Ka naute lianpui hi ti tau tawh suh se ka ti sap a, Ka ngai che, i bulah ka awm reng hi ka ti sap. Mahse ka ngai tho che. I thiante bula i awm chuan kei min hre chang tawh ngai lo. Vui aw ka zetin a ti zui a, ka nui chhuak hak. Ka thiante i thik tihna maw? Nuihzat hmel zetin ka ti a, a lu bu nghat nghat. Mipa naupang cute deuh a nu bula vui a ang lutuk. Mahse an ni chu ka bialpan ni chuang hleinem. A hmel awm dan tur ngaichang ranin ka ti a. Chutah lai zetin a rawn nui a, a hmui a liak zui zat. Eng ei nui a, chhaih deuh titih chuan ka ti a. Chim awm ti supin min rawn fawp a, rei erawh a ni lo. Ka chhungte lo kal thut thei an ni tlat. Innei tawh mai ila, ka hmui hnuai tuai nauh nauh pah chuan a ti a, ka nur nang. I ti ang lo class 12 ka exam zo chauh a, inneih kha la sawi reng reng suh. Ka nih tum te nih phawt a ka nu leh pa te la chawm ka duh, tiin ka rilru dik tak ka sawi a. Ka upat tawh em hi? Chu chu ka thiam lo ni em ni? Nupui nei rual ka ni tawh. Chuti, i nupui rual tur chu ngaizawng la. Kei chu naupang ka la nia, pasal ka la nei thei lo, tiin ka inher hmak. Ti tau lo la, nang lo chu nupui a neih tum ka nei lo. Ka nghak thei che lawm, le, tih tauh tawh lo tur aw. Kan faten a nawn chhun che chuan ti tau thlem reng an ngai palh ang, a ti vei fahran a. A ve lutuk a che, tlangval pui hi ti tau ziah. I faten an chhun che chuan an fate rual ngai zawngin an zui kual pur pur ang a ti nia, ka ti hlak a. Zal zetin a nui chhuak a, Tawng thlawn lah hi i ba duh reuh si lo va, tih pahin ka biangah chuan a piai a, ka melh rum nasa. Aw, sakei naute ka ti kawlh a ni maw? a tih leh chuan a darah chuan ka chum zui ṭawk a. Min la nuih vur vur tho. Guys, leng ang u, kan inhmuh khawm ve chhunah Ruthin group ah chuan a rawn ti hluai a. Kan chhu zui nghal char char. Awle, naktuk dar sawmah Hruaizeli te inah kim tur. An in atangin a rualin kan chhuak ang. Tumah tlai loh tur. Tiin Ruati chuan a thu tawp a siam a. Kan pawm tlang aniang chu engmah kan sawi zui lem lo. Khawnge midang? A rawn luh rualin Ruatin a rawn ti nghal a. An lo kal vel mek ang tih pahin ka thil ei lai chu ka hmawm zui zet. Tinge i la insiam loh? Min rawn melh rawm rawm pahin ka bulah chuan a rawn thu thla a. A la hma em hi en ta che. Dar riat leh minute 45 chiah la nih hi. Dar sawma lawm kim i ti ka lo ti et. A hman hma ve em a ni. Tun ang huna lo kal reng reng. Ima pawh a hna kal turin a la chhuak lo hrim hrim. Ka helh hawlh a, tih leh remote ban a rual a. A duh duh a hmet kual a. Keiin ka phone ka en daih thung. Vawiinah chuan khawiah maw in kal dawn? Tih H-a message a lo thleng zui zat. Ka hre lo, kan kal kual mai mai ang. Thil te kan ei anga tih ka type nghal a. Engmah ka hrilh lova, Ruthin a lo hrilh a nih ka ring. Engmah i rawn sawi lova, a rawn ti ta reng a. Hrilh che ka tum a, a ho emai Ruthin a hrilh tho che kha, ka ti ta vel mai mai a. A sawi zui lem lo. Hruai in ngaih chuan ka lo hruai ang cheu, a rawn ti leh. A ngaih ka rin loh thuin ka chhang. An lo thlen kim hnuah chuan kan chhuak a. Bazar ah te chuan thawmhnaw te chu kan en a. Kan kal kual nasa ngang mai. Kan phur thutin thla te chu kan la reng bawk a, zanin chu ka chau leh pek khawp ang. Dawr pakhat atanga kan chhuak chu min ko an awm avangin ka hawi phei a. Chutah Arela nutei leh Ruatthari kha kan lam panin an lo kal a, Ruatthari dul chu a thep vek tawh. A bula kal chuan naute chu a pawm a, saw saw a fa chu ni ngei ang. Kan va inhmu khat ve. Kan bul an lo thlen rualin Arela nutei chuan a lo ti var a. Nia, ka awm bo char char a, i ngaihawm khawp mai, nui sangin ka lo ti let a. Liante nen in la inkawm em? a tih lai chuan Ruatthari chu a lo nui hak a. Engah mah ngai duh lovin nui sangin Arela nutei chu ka en a. La inkawm reng e, a fel si, ka kawm lo phal hleinem, ka ti zui luam a. Ka thiante erawh chuan min ngaihsak pawn ka hre lo, a tha phian. Hei tunlai hi chu dawr pawh ka nghak hman lo, naute ka awm chawt reng mai. A ti leh siam siam a, a ruk tak chuan kal tawh se ka ti. H-a nen khan inkawp angin an hre thin a, naute pawh hi H-a fa angin an rin vek ka ring a, tuna ruat tharin min melh dan nen phei hi chuan awm a ti nuam chiam lo. A va lian tawh ve, ka sawi tur hre lo chuan ka ti hap a, ka nui tawi tak bawk. VL a dam maw? A lo zui che tih ka lo hria a. Min melh ralh chung chuan Ruatthari chuan a lo ti a. Dam tha e, ka lo ti hul hak. Min nuih dan te chu lem tak a ni. VL a te chu naute pa kha ni lawm ni? Ruatthari lam hawi pahin kan bula mi chuan a lo ti a. Ni e, hei Hruaizeli nen hian an lo inhria a. Naute pa anga sawi vangin lawm hmel fe hian a ti a. A nipui hi a reh zui ta daih sia. Arel a nutei bawk chuan a lo ti. Zawh bik nei pawh ang lo. A hna ah a buai ka tih kha. Naute dam that leh that loh thu min rawn zawt reng zel alawm. Min mit sir pah chuan Ruatheri chuan a lo ti leh a. He mite pahnih bula ka awm reng anih chuan ka tum loh deuh deuh ka sawi a hlauhawm. A nih ka kal phawt ange. Kalna tur kan la nei a, nui sanga Arela nutei lam hawi a ka tih chuan ka thiante ka nem nghal rawk rawk. Enga ti vut vut nge? Hawi hai taka roin a lo tih chuan nakinah tih ringawtin ka chhang thung. Dawra kan chawlh laiin min zawt leh a, a tir atangin ka hrilh ta vek a. Ruthi a awm ve vang chuan ka tim deuh viau na chu. Khuta kan awm lai pawh khan ka tan bo chhan thenkhat kha ka hrilh nual a, a u a nih tak hnu hian han sawi ka inthlahrung deuh thin. A nih chuan engtin nge in awm zel ang? A fa ni lo pawh ni se a chhungte hian an hre lo em ni? Inneih tir an tum mai ang em? tiin ka thiante chuan min zawt a, ka thaw hak ringawt. Dik tak chuan chance ka pe a, hei tunah chuan inhual kan ni tawh a, thu dik engkim ka hre bawk a, kan inkar buaina hman chu ka duh tawh lo. Ka ti hap a, in inkar buai lutuk reng hi hmuh in hrehawm Ruati chuan a lo ti bawk a, keimah tawp hi ka hah hlui mai, heta awm hi ka la inpeih chiah lo deuh a nih hmel. Engpawh ni se kan vawiin mut chu ti che suh se tiin an titi chu an thlak thuai a, rilruah erawh ngaihtuah zui awl tak a ni. Ruat thar i la be ngai em? Zana a lo len chuan ka ti nghal thawr a, min chhang mai loin min en ren rawn a. Thu dik chauh ka duh, ka ti nghal zat. Naute chungchang vel zawtin hmanni kha chuan ka bia. Nuam loh tih hmel fe in a ti a. Ka lo thaw hak. I fa ni lova, engvangin nge naute chu i ngaihtuah viau a? Nge nang hian inrawlhna i lo nei reng zawk? Za lo zeta nuih hak pahin ka ti a. Ni lo, chutiang lam a ni lo. Ah, i phal loh chuan ka be tawh lovang, a ti sap a. A bul atanga hla thei ang berah ka thu hmak. Lo kal hnai suh, lo tawlh a tum rualin ka ti nghal a. Tichuan lo phal tai la i be zel dawn tihna em ni? ka ti leh zat. A ka a ang zuau a, ka hmel a hmuh vang chuan a hmui a chip leh hmak. He mihring hi ka ring thei lo. Ani kha enga tinge i la ngaihven em em a, i tan enge ni? Thinrim fe in ka ti a. Ka thinrim lutuk hi ka duh ang pawn ka tawng hlei thei lo. Ani kha ka tan engmah a ni lo. Mahse kha chen ka hna a, a nunna hial thapa min pui vang khan a mamawh huna awm hi ka tih turah ka ngai a. Mahse nang i lung nih loh ai chuan ka ngaihthah ang. Tih pahin min rawn ban zui leh zat a. A kut chu ka lo pen thlak sak. Haw phawt teh hun thawl ka mamawh. Amah pawh en lem lo chuan ka ti a. Min biak zui thei a beisei vak bik lo aniang, min mang thain a chhuak zui a. Zanah mut hmun thleng chuan ka ngaihtuah a, a thiam thu sawi kha awih tur a ni ngem? Ruat thar chhungte khan naute pa ah an ngai vek a, an ngaih theih turin a awm miau va. Kei hi ka ti lutuk angem? Ka thik thu chhiat luatah hian a ni lo loin ka inngaihtuah tihna ni mai angem? Engmah hi ka hrethiam tawh lo. Ni e, ani chuan a hna a pui a. A laka ba anga a inngaih avangin a ngaihsak a ni mai a. Keiin lo thinrim khum vak mai la, awmzia awm tak tak chuang lo ang. Ni e, kei min hmangaih a, min hual a. Engkim huamin chance ka pe a. Thil ho mai mai leh nunhlui vangin kan inkar tha tak hi ka tibuai tur a ni lo ang. Kan hma hun suang tawh a, ngaihtuahna seng tur hian thil tul lo ka buaipui mai mai a ni. Zing hma takah chuan ka va call a, hmuh ka duh thu ka sawi hnuah ka dah leh hmak a. Ka la lungawi lo angin ngai se la, chi ai takin han awm phawt teh se. Khum atang chuan tho chhuakin ka inphih fai a, inhnuaiah chhukin, Nu, exercise ka la dawn, tih leh chhuah ka rual a. Tihian kawngah ka kal bek bek anga, a lo kal nen kan intawk ve chiah ang. Kan in ka la kal pel thui lo tihah chuan a car a rawn lang nghal zat a. Ka zawn a lo thlen chuan a lo chhuah hun pawh nghak lovin ka chuang lut nghal a. Coffee in ang tih chauh sawiin hma lam chu ka en ran a. Ani pawh chuan engmah min zawt zui lovin a tlan chhuak nghal a. Min rawn melh leh zauh thin. Ka hre lo der hmak thung. Ka la lungawi lo anga a ngai niang, a thaw leh hawk thin a. A ruk tak chuan nuam ka ti, ngaih a tha veng veng. Kan veng dawr piah deuhah chuan dawr pakhatah coffee chu lei a. Chumi hnuah veng piah lam hmun fal deuhah chuan kan ding a. Car atang chuan chhukin a hma lamah chuan ka va ding a. Ani pawh chu lo chhuak ve vat. Coffee min rawn pek pawh chuan engmah ka la sawi lo. Ka thil ken chu ka tem hlek hlek a. Nizan chungchang kha ka ti dek dek a, engmah kan inkar ah awm lo. Naute chungchang zawt a ka biak bak chu engmah ka be lo. Chu pawh a nau neih hnua ka ngaihsak loh lutuk avanga ka inthiam chiah loh vang a ni. Nang ka tawn tak tak hma che khan kan inkarah mamawh inphuhruk tawnna kha chu a awm ngei thin alawm. Mahse khatih lai khan ka ningin min hlat se ka ti thin. Chuan nang i lo lang a, ani kha ka biain ka hmu leh tawh ngai lo. Mahse Christmas hmanga ka haw khan ka hriat miah lovin a lo kal a, kan inbiak laia ka room a lo luh khan a lo kal tih ka hre chiah bawk. Biak che tumin ka call thin che a, i biak theih si lo. Khami ni a lo kal chhan kha ka puihna mamawh vang a ni. Kan chhui zui reng thin, misual tak ti che turin kan inthu rual a. I dinhmun ka ngaihtuah tel avangin harsa ti chung chungin ka hlat san che a. Khatih hun laia a hrehawmzia kha i hrethiam kher lovang. Mipa dang bula i nui hmel hmuh te kha thil hrehawm tak a ni. Ka in control thei lovin ka tum loh tawpa i chunga tih chang lah ka nei. Ka buai vang lai takin ka thian tia ka sawi ve thinin min phatsan a, nang a khawih hman tep bawk che a. Nangmah i awm ka duh lo vangin inah ka hruai haw bawk che a. Khami zana ka kalsan che kha ka thil tihsual lian tak a ni. Nangin min huain min kal bo san phah a. Mahse khami zana damdawiina ka kal khan thu dik ka hre chhuak a. Naute kha ka fa ni lovin Rinzuala fa ni tih. Chuan kei hian a pa nih theihna turin engah mah inrawlhna ka nei lo. Ka zawng che a, ka at phah lo chauh tak tak a ni. Ka hmu che a, chance min pe a ka lawm lutuk. Kan inkar pangai taka a kal pawh hi ka lawm lutuk. Ka nupui ni tura ka sawm nai pawm avang pawhin ka lawm. Ani ka biak kha i duh lo anih chuan ka ti tawh lovang. Nang chan nawn leh che hi ka duh tawh lo. Chuvangin i thinrima i lungawi lo anih chuan i duh ang takin ka chungah che rawh. Min kalsan tawh suh khawngaihin ka kuah thlawp a, harsa tih hmel zetin a thaw zui kawk kawk a. Ka mittui a hnam ṭiam ṭiam. Heti taka mipa inphah hniam hi ka la hmu ngai lo. Ani hian min hmangaih tak zet. Eish Vanlalruatfela POV. Ka awma hmai phuma min kuah bet tlat tu chu nghet zetin ka kuah a. Ani hi ka hahdamna chu ni, ka engkim a ni. Nizan avang khan ka tihpalh, ka thik thuchhiat avangin ka rilru fim lo va, ka hlauthawng a. Ani lakah khan min kalsan leh mai ka hlau va. Naute lo awm leh tawh bawk nen a chhungten naute pa ah an ngai vek che a, nimin khan bazar ah kan inhmu a, Arila nutei khan naute pa ah a ngai nghet bur bawk che sia, Ruatthari lah in naute chungchanga i biak thin thu a lo sawi leh bawk nen ka ka hlauthawng a ni, bah zetin a ti sap a, a mittui luang ngiai ngiai chu ka hruk sak a, hlauthawng suh. Kei hian eng dinhmunah pawh ding la ka kalsan lovang che. I tan ka awm tlat ang. Ka nupui hual i nia lawm ka tih chuan a ṭah nui hak a. Result a chhuak a, Bawihduati pawh distinction ah a pass a. A chhungten pass lawm nan siam sak a. Ka nau lah hi a ṭhiannu a pass ṭhat nen second ah a rawn pass a. Ka han hau dawn a engmah awmzia nei tawh hek lo. Ka nu ten haw tur an tih pawn a haw duh tlat lo. Ka mo nu hual ka la ngai, kan lo la haw dun ang hi a ti mai zel a. Ka nu te pawn an sawm duh tawh lo law law. Bawihduati pawh ka nu leh pa ten an lawmpui viau a. Kan mo nu pawn an thian dunin pass lawm nan tiin thil a rawn thawn ve ve a. Ka nu in a bikin Bawihduati rawn thawn bawk a. A lawm thiam ve viau mai. A changtupa chuan a changtunu hmu chak tawh viau a ni maw? Mit meng chim awm zeta min entu ka nau chu hem thluk lawlh mai hi a nia ka duh ni. Ngawi reng khan insiam rawh, a nih loh chuan ka kalsan ang che. Ti hmukin ka chhuahsan a, Bawihduati pass lawmna kal tur kan ni. Ka nau lah hi a insiam rei lutuk a, darkar chanve dawn ka nghak tawh. Thim kan nei e an tia, an thianho an bazar a, pawisa an ti hek zek. Mipa ho in thawmhnaw dum ha vek turin min ti a, hnial chi pawh ni hawt lo chuan Immanuela phei chuan ho a ti leh zual a, ka tel lovang a ti deuh hmak a ni awm a. Ho ti viau mai la a changtunu duh dan kha ni miau a, tuman an hnial chuang lovang. Ka nau a rawn chhuah meuh chuan kan tlai ṭhelh a ni. Ani pawn kawr fual dum a rawn ha a, mipa chauhin hak tur emaw ka tia, a changtunu duh dan a thawmhnaw ka melh chu min lo hmu ran a nih hmel. Engmah sawi tawh loh chuan kan tlan chhuak a, a sam a hui tha ngun malh malh khawp mai. Enteh, u hruai zelin a hrilh tawh che em? Traffic a kan tan laiin a rawn ti chhuak hlawl. Eng chu? Hamhaih fein ka lo ti a. Doctor zir a tum a, coaching ka la ngai bawk a, hostel ah luh a tum a, a tih chuan ka bu nghut. Kha chu a hma tang daih tawh a tum a nia. A tir kha chuan kan inhmuh theih dawn lo vangin ka duh mai lo va, mahse a ni laina tum bur mai sia, a hma hun atan a nia tiin ka inhrilh a, keiin phal lo sawmsa rih mai la a ti lui leh dawn tho tho va. A tan vek a nia, hun rei lo te chhung hmuh theih loh te chu ka tuar thei lutuk ang. E, a hrilh loh che ka hlau lutuk a, a hrilh che chu ka ring tho a, mahse a hrilh loh tak thut chein ka ti mai a nia, in inkar chhiat leh hi ka hlau zek zek a nia. A sam hui pain a ti leh siam siam a, a samah chuan ka va tuai thur a, Tikha chuan i sam hui chhan tur i nei tih pahin ka tlan chhuak zui a, a teu hlar mai. Ka sam buaipui nan hian hun ka hman rei ziai hria em? Awi, ka haw lutuk che. I bialnu bulah ka hek dawn che, a ti leh hlar a, ka lo nui suk suk thung. Inchhunga kan luh chuan an mi sawm tho te chu an lo zi nuai nuai tawh a. Kan lut min hmuh chuan Bawihduate chuan min lo pan vat a, kawr fual var a ha a, a inhmeh kher mai. Sawti saw chuan Angel dik tak a ni tawh, hmana ka Angel baby kha in lo thleng thei a tiin min nuih sang a, ka nau pek chuan car a ka tih dan sawiin min hek zui nghal a, engah mah ka ngai lem lo. A va ti ang lo ve, kan kawm tawh dawn lo a nia tih pahin Bawihduate chuan a kaisawn ta daih a, ka hamhaih ang reng. I bialnuin a thlauh thla che ni maw? Ka bula lo din pahin Emmanuela chuan a ti a. Ka lo nui mai. Ka no tur chu min pe zui zat a. Ka rin aiin insawm zau tiin ka intur chu ka lem zauh a. Kan vuah leh vang ho hi chuan huau huau hi kan lawm a, a ti awlsam it. Ka lo nui hawk. Hun serh ang reng kan hman hnu chuan lawmpuina te an hlan sap sap a. A nui sang reng a, a hmuhnawm takzet a ni. Tlai lamah ruai an buatsaih a, zan lamah erawh thalai pual a ni ve thung a, an thian ho a an awm chu an bengchheng khawp mai. A khat tawkin thla an la reng a, nuam an tih hmel phian mai. A changtupa leh changtunu hi han la dun ve teh se. Ring leng lawnga Emmanuel an lo tih chuan an phur hlut a. Kan pahnih chauhin min din tir a, Ed Sheeran a hla perfect ngei mai kha an han play zui a, dim light chiah an on zui. A kawngah chuan nghet zetin ka vuan a, anin ka nghawngah a vuan chial bawk. A hla leh a boruak zawng zawng nen a romantic ruih mai. Ka hmangaih che, a beng bula phun sap sap pahin ka ti a. Rawn nuiin, Kei pawn ka hmangaih che, a rawn ti sup a. Chutah lungkim zetin kan infawp zui a, thawm a tha ham ham viau mai. Rei fe kan infawh hnu chuan ka thlah ve ta hram a, I hmui hi ka kham ngai lovang. A hmui hnawng chap nuai nauh nauh pah chuan ka ti a. Mitmeng dava zeta min en chungin a nui sang a, dim light eng hnuaiah chuan a mitmeng chu a de sawr sawr a, a duhawm takzet. Vawiin hi Bawihduati hostel-a luh ni ni a, kar hmasa lam khan kan khuaah ka kalpui a, ka chhungte pawn an ngai nain ani pawn a ngainat hmel hle a, ka nu phei chuan inneih tawh mai turin min ti a, ani lah zirlai ni leh mai tur a ni a, thil theih pawh va ni suh. Kan in atang pawn a zir mai ang, ka nuin a tih phei kha chuan sawi tur hre lovin a hawi hai viau va, a nui tawi tak ringawt. A room tur vel a nuin a en fel pui a. Keinin a bungrua tur vel kan lo buaipui thung a, kei erawhin a hostel a awm tur chu ka huphurh ru tak zet. Mahse a bulah ka ti lang lem lo, rilru nuam lo deuhin a awm ka duh lo. I mittui i dang zo lo ange, ka dara min lo kuah pah a, Immanuela'n a lo tih chuan ka nui ringawt a, ka phur lo hmel ka lo ti lang deuh a nih hmel. Ka in control a ngai, hetiang hian bawihduatin min hmuh chuan a chi viau lovang. In enkawl tha rawh aw bawihte. Chaw te kha nghei mai mai lo la, zan te kha hming vak vak lo la, i mamawh pawh rawn sawi zel la, keinin kan lo pe thuai thuai ang che. Tiin a nu chu a insut leh hraih hraih thin a. Nu, a mak, awm bo hlen tur pawh ka ni lo. Thla tlem te chauh alawm hetiang hian awm lo la, ka rilru nuam lo ania. Tiin nui sangin sawi mah se, ani pawh chu a mittui tling pam tho. Va kuah vawng vawng mai ka duh. Ni e nu i a awm rei dawn hleinem. I fanu hi rilru nuam lo deuhin lut sei ti em ni? A pa chuan a lo ti bawk a. Inthlahna an neih zawh hnuah chuan kan bulah chuan a lo kal a. Hei naupang, tha deuhin zir ang che aw. Inthlah dah kha a thiang lo ania. A chhip sam a tuai pahin Immanuela chuan a lo ti a, an intin leh uaih uaih tawh. Immanuela kal hnuah chuan ka kuah a, ani pawn nghet zetin min kuah let a, Lo ler suh aw, hmeichhe dangte kha i lo bia nge? Ka lo chhuah hunah ka spy te ka zawt leh vek dawn ania, ka duh loh zawnga i awm chuan ka nasa viau ang, a ti deuh hmarh hmarh a, ka lo nui hawk thung. Nui suh, ka seat ah te khan hmeichhe dang lo chuan tir miah suang che. Ka awm zawn atanga rawn dah chhuah pah chuan a ti reuh a. Teh reng mai, i hmun ruak hi tuman an luah zo hleinem, lo hlauthawng suh. Nupui hual nei ka ni a, ka nupui hual tan chauh ka rinawm dawn alawm, tiin a chalah chuan ka fawp vang vang. Lut leh lo tur a tih mai ka duh. Mahse a tana hostel a awm kha a that zawkna lai a awm tlat a. A thiante ho lah in ka thlah ngam lo an tia. A hma zanin inthlahna an lo nei lawk a. Tunah pawh a thiante tum an lo lang lo. In enkawl tha rawh aw, min tih chuan ka nui leh hawk. Nang pawh in enkawl that tur aw. I lo chhuah leh hunah chuan a hma aia tha leh zualin ka hmu duh dawn che nia. I lo chhuah leh hunah chuan ka kawl chawt ang che, tiin ka fiamthu vei hlut a. Ani pawh a nui ve ta hak hak a. Kal tawh rawh, ka hmangaih lutuk che tih hi i hre reng dawn nia. I mumangah min lo hmu thin dawn nia, tiin a hmuiah chuan ka fawp leh vawng vawng a. A bianga mittui chu hruk sakin a hmuiah bawk chuan ka fawp leh a. Ka hmangaih che, he thu hi hrilh nawn fo ka duh. Keipawn ka hmangaih che officer, nui sanga tiin min fawp zeuh a. Gate chhunga a pen luh hnu chuan lo hawi let lehin a ban a rawn vai a. Dam takin i lo chhuak dawn nia, hetah ngei hian nangmah hmuakin ka lo ding leh ang. Hmui phun chuan ka ti a, nui var varin a lu a bu zauh a. A luh hnu thleng chuan building chu ka en zui reng a. A chhungah khan ka hmangaih, ka nupui hual a awm a nia, tha deuhin lo enkawl ang che, ka ti sup a. Awle, kan zo leh ta. Ka sawi tawh ang khan eh HVL a bik hi bonus chapter a awm leh dawn a, a ziaktuin a rawn dah hun hunah ka rawn ti chhuak leh dawn a ni tih kha ka rawn sawi leh a ni e.